Ola screen ate ti thrin tang khanin ti dan tu pro swinga hi in full screen photanga ti hian full screen ala om ton u khan ti hian phone thang khada duna zoom mai theini motok lan lai lang lo tu to khan ten du to kin mania zoom nei mai to tu ani ole he episode bo hi zona som pakhat atang chu win kan huwa chu chu lo enter lang le isua local mai chia te hian an du chu sam an mu thin ni ni khem za som ko pakhe te hi chuan an mu tu ka kangai an mu du zong tak kan chop chu sak thina an local chan an mu ti chiang mo an local chan zong zong chu ka khriat pui lo wa ma se kan thei top chu kan chualom ole zona som pakhat ne hi dora sing hi sanga hlo theina tu ani do na keima zo tu chen ni rovin midang zo tu che ani deng hala lo enang o lam thiam bedi jeffrey hi lo mang le Hello, Billy. Thanks for being here. Billy hi lam thiam takani ti kan lo khria ti chuan ama sui khriam o hue kan sin ho fo lom My partner there too. Yeah, Yeah, Billy. good times. Good Yeah, times. we had some good times. ole Billy kan in ring to Billy, whenever you're ready, question 11. Jeff? so in nei mek line stage nung lama tu emo lo mut pui nei to ngai em Oh, yeah. That answer is true. $25,000. Woo! You want to go thank Billy? Congratulations, 25,000. Billy, thank you very much. Billy Jeffrey. lo thu ve zel tu rin som du mai la thutna kanin te to lo ba ka ko po ha si rawa chu wangin a poisai hlo bel le a kalom pui le phot mayang che chu tiang thil chu a thleng thrin ve fu emni thleng ngai lo tia soi kha po atur ka tirem lo a chan chu he tiang bo ko ka hi chuan a ram chan na lo la to khi anom ve le zo thina a zong zong chu an ni hau lo wanga thil thleng ve le fo chu ni kan ti theyang chu ram chan na ram chang tak lo ram chan pui ang ni mo ô chu tiang theu chu ni mai Michael nang in hun line chu tiang chi tong ve to ngai em ke chuan ka ve vak lo iti tu ke te mai ni mo nia kan ti tu kan ti ni mai ole som pakati chang to a ti chuan i du chuan kan la chun zom zel theya ma se ni e zona thren khat hi a hlimum rolin atam zo khi chu a hlimum don to lo ni ti kha thiam la ka duwa ma se zona hi pali chi a to a chu chuan dolak nuai khat a hlo ti ka thei don chia kan chun zom zel don em ti thu tu na kha i siam ngai le ta ni chun zom zelang I will get you home. ilam thin nam huna me che than khat om dan vel dik tak he soita la min makan ti ringem te rang mai chia in sum mi lova an phur na le nuam an ti na an ti lan hun ni mai ka khia kalo khre dan chuan he tiang sa hok na hian mi pa ain me chia hi an na sa jok dai ti hi nia nie adik khop mai mi pa hi chu kan la in lakula kan la in ti pa vel thei ba thuyền te nan kan in kom ho pa zu te kan an ina chu tin sa hok chiam ang hi chu kan tam lo thrin khopin ka khia Question 12. mei chia pasal nei mai tur nulat thana party na hmun ami imut pui to em I'm not sure I want to know the answer to this. Yes. That answer is true.
12 truthful. An pautina in valama chuan in thleng thui hle ani mo. Ania soi thui vio po tha ka ti lo. Imut pui chu pasal nei tu ka tak chu ni em. O ni e. Ani chuan i lo khaltina ni mo. Nia ni mayang chu. That's 12 truthful. Ola dolak noi khat dong tu chuan heng zona pathum dang lom te hi I chan dik vek angai do na. Chun zom zelang o. Chung kwa hi da poi mo em. Da poi mo khop mai. U naw dang te la nei em. Ai nei lo u naw pa pakhat ka nei a ani mai. Question 13. Ni khat chungin mei chia u naw imut pui to em. I think I'm sick. Yes. That answer is true. Midang ho hian an hrem. O hre. Michael chu chi khevem. O ka thian ten ni nge nge a. I thian te mo. Piang mun an ni chi mo. O ni e. Wow. Anh ti khang nge. He ka khathiam chho chi ni hi. Om zia chu pakhat zo khang ai zonga ken. Pakhat dang zo kha kangai zong ve le a. Chung vel chu nia. Nangma ni ngai zong ve ve zo ka ni chu. Mei chia hian ngai ngai pui mo le. Ka ngai pui mo chu mai. Question 14. Mei chia mel chia I ti deuh imut pui to em. Yes, Jeff. Yes, Jeff. Oh, yes. That answer is true. That's 14. Pam? Ani le nang amut pui du che khing em. Ringe achan chu mel chia ati thot chu ka ni kai na ni Yeah. Yeah. Why? Ngati nge mel che ti po imut pui zel thena chan chu niang le. Chu ai chuan tha ka ti niang. Okay. Ke chun ni la an mel thalo ma se an mi zia hian min hip ti verin ka chan ka ringa ma se. Nang chuan ni e chua zel ai chuan chua lo kha a tha. Tia chana po kha a tha ve tho mai. Som pali kan zota. Pakhat chia chana ngai ta. Apa khan tu na chana ho kha enge angai dan le. Well, Soi thiam mai po ha ka ti. Ti chang kan chun zum le do nem. O chun zum mang. Question 15. Mei chia zan hi ai tam imut pui to em. Chút tiền tu nghe chiang ngai. Nia zon a thata kani. Hanin zot la, han chiang la, an tling to ngem ti kha. I chana ngai nia. Mei chia zan hi ai tam imut pui to em. yes. That answer is true. Có lông pui chen do lon vai khat idong ta e.
i ho pui thei don em kan en don ya ka han ngai tua kum som pali ini tangin ni ta se atam ma ni atam ga ti ni ka pa ka chun ve na lai nia Oh, you did it too. zeri zan hi ai tam imut pui ve to mi Not at all. What is wrong with you? Okay. ola dolak noi khathi chu tam de wania chu i ho pui du chuan du to kha ni maya em ho zona dang pathum i chan dik le chuan noi khat kha noi hnia i chan tik le thei don ani i chan na then khat kha chu then khat tan chuan zan na tham viaw ania ma se nang chuan pal tlang thei khop maya engpon ni se adot pathum te hi itan po chan har viaw me thei towa a hak lo point o nge ai tia chan hak deuh confusing deuh khani theya chu wangin hei chen hi kal towa poisa poidong hnem tok towa tuna hian nuai khat dolak nuai khat chu tlem lo te mai nia engtin nge kan ti don le ka chung te ngai dan hi la ka thain ka khoya ka thong lu tukang ti te poka lawa ani chuan an ngai dan chu la don ni la te ko le ain phokna stop view wing ka khoya ain phokna stop to tina paina suya emponi se anau Joey khan enge ngai dan le du tok la poisa kha la to me ko So it's about money for you, Joe. hem khan enge ngai dan le achang ol samang reng thei khop maya nia ma se chung te du dan kha a tha ka ti chu wangin an ngai dan kha tha ka ti lam manga dolak noi ni ro turin eng tiari ngei duirin adu rai viawang lam tamangai viawang karing nio kha enge ngai vedan le ke chuan ti zel se tha ka ti tam to lo boka Michael, what do you say? poisa ain chung ko hi poimo ka tia ke chu tu tok se ka du khop mai Family stuff. So, i thu ni ta e baton an lamang lowa chu wangin ila him thavia win alang boka zona pathum chau changin dolak noi ni lo theina ania nge nia dolak noi khathi ila to don le entin nge ti don ka sei to wang khan ka chung te hi ka da poimo chu wangin an duang chuan tira atha ka ti ka du tok mai nge poisa hi kala to mai nge congratulations. Enjoy the money. Thank you for playing the game. Enjoy it. Good luck.